mai tah hian bazar tah hian bazar umm hei nula fel nu mami te unau te hi an fel teh mai nia an ni unau pawh hi thawh hreh nei lo umm hei tah hian kuhva tui a ni a e hei shampoo te tam mai le e numa i nau kha tunge hming kha bawihte kha Maruati aw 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 Maruati numa mi chu hei milar a ni an hre tawh a ni chu inthaw chu sangai ta lo aw hemaw bawihte kha um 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 aw hei numa mi pa te u nen hian ball kan pet tlang rei khawp mai a maw ka ngai thei khawp mai a pa u thlenga pawh hi a boral na rei tawh a a nu ho hianin hei a nu pawhin nula a la ang a ti hianin tah han nula te hi an awm awl mai mai lo ania nitin ti hianin mahni theih ang tawkin hna an thawk a kohhran leh khawtlangah an hmang bawk a. Vawiin hi February ni 25 ni lai ni ni e ti hian kei pawh chawhmeh zu chawhmeh leiin ka chhuak zawk a tah hian bazar ah ṭam hnem te ka ei anga tichuanin kan hna kan chhuak leh ang deliver tur te pawh kan nei ve leh nual a. Khuang tay awm em? Khuang tay awm em? Hei chhang pawh aw ticket lak sa an chang hma ni aw an ni len sawn zawh hunah aw mau an ei chhang an ei maw Saw Milar hlir tah han milar hlir an lo fuan khawm a. Aw kum 20 rual te te. Aw ni ni pi ro lam pawh an fang chhuak tawh. Manlay Rangoon. E kawt lam pawh hei an hnawh puar hmasa tha ril a ṭam chuan maw thluak te a buai a hnathawh te hi a fuh hlei thei lo tawrh a ni dawn tak E hei ka naupa pawh aw dam tawh rawh bawih e e e e a u theu nen kan kawm nasa thianpa hi um hei siam tai dawr sampiu ka pa seng a um e changtu nu leh changtu pa pawh an la tuak khawp mai tih hian um an ni tian pahnih an lo thut tawih chuan customer hi an nei tam zual a um e tah han tlangval hi. E e e khei ani hi siam tei nge awm awm i nge pakhat zawk zawk e aw ti hian tuk tin a rawn len chuan rei lo ah a hlawhtling mai in ka ring aw um chuan ka hawng a ka hna ka chhuak ve leh ang tah han bazar a hran pain a full in ka rawn ti thei dawn lo a ti hian rawn update leh zeuh mai a ni umm. Hello thirtu zawng zawng te SC Valpuia channel kal tlangin USA Indiana atangin chibai ka buk a cheu. Valpuia'n a video a USA awmte tana zel theihna number a tar kha aw ka number a nia Hmingthangliana tih kha keimah ka ni hminga ka ni a USA awmte tana bikin kan chhungte Tahan a awmte Tahan leh a chhehvel khua awmte chawhmeh kan lei sak duh a nih chuan i dollar tlem te cheng sawm 15 20 vel te khan Tahan ah Sabuk, buk khat buk hnih buk thum kha a lei theih daih a ni. A pawisa zawnga kan inthawn dawn chuanin a tlem tham a, thawn kha kan lehtlin loh thin a ni. Chuvang chuanin hetah cheng sawm vel te dollar in lo thun khan maw sawtah inchhungte, inthiante tlai takin sa in khilai thei a ni tih kha aw a rawn puang nawn leh a ni. Hei Valpuia hian theih tawpin Tahan-ah sa a sem kual thin a, a niin a lo deliver char char a. Tin, in sa lei sak te kha Valpuia'n a pe lai ngei kha video in duh phawt chuan a cover thei reng bawk a ni. Tin, in hmel in lo ti lang ve duh nih pawhin in thlalak emaw in video clip tawi te kha a video ah khanin a lo ti lang tel thei nghal bawk a ni. Chuvang chuan a remchang em em mai a, amaherawh chu in intilang ve duh kher lo a nih pawn kha kha chu in inbiak rem dan ni sela in thu a ni a, in tilang duh kher a nih pawnin a tih lan thei a, a va pek a te pawh a pe lai ngei kha video in lo en let thei a ni, he channel kal tlang hianin in lo en let leh zel thei a ni tih kha aw ka rawn sawi duh a. Chuvang chuanin kan chhungte pawisa ih han thawn tur chuanin ih han thawn tur teh chiam kha ih kan nei tam bik thin lo va. Amaherawh chu sa vawi hnih khat han khilai ang chi kha chu ah kan ti ve thei hlawm a ni maw a tam lo. Dollar cheng sawm atanga ah 20 inkar vel khan ih sa kham hnawkin kan chhungte kan khilai thei a ni. Chu chu ah a cheng sawm 20 bawr vel kha han inthawn tur kha chuanin A leh nawm loh thin a ni. USA awm te chuan kan hre vek ang chu chu. Mahse kha kha sa a kan chantir dawn chuanin awlsam te khan hetah min lo zel keuh anga Valpuia'n a sa zawngin tah hanah a lo pe mai dawn a ni. Chuvang chuanin in tan thil remchang ka rawn chhawp chhuak a ni. Chuvang chuanin rawn zel chur chur rawh u. Helaiah number zawnga kan chhu duh nih pawn a thei a, helamah hian kan scan mai duh nih pawn hei QR code ka rawn dah a. Hemi kal tlang hianin keimah min rawn zel mai ang a, tin sabuk zat nge in pek duh a, a kaw chhung lam nge, a lu lam sa nge, vawk sa nge, bawng sa nge, a ti nge, a ruh nge, a ir nge maw, a kam bawl nge, a engkim kha Valpuia te nen in inbia ang a, chuanin chu chu dollar in engzat tur nge in han inti ang a, chu dollar chu ka hnenah khanin in rawn thun keuh mai dawn a ni tih kha aw thil remchang kan lo chhawp chhuak a ni. Min lo hre lo te in awm takin mi tam tak pawhin hei min lo zel tawh a, an zawng chhang khawp a nia, chuvang chuanin a rin tlak e. Inchhungte sa in khilai duh chuanin in rawn zel keuh mai dawn a ni tih kha USA atang ka rawn puang ve a nih chu. Tin, Tahan chauh a ni lo a, a chheh vel khua te pawh an kal zel thei a, an deliver zel thei a ni tih kha ni bawk rawh se. Tin, SC Valpuia hi kan mark paneih chhun leh kan mark parang ka chak a ni a, an nu hi a nupui hi ka farnu ka chhang chiah a ni a, kan farnu neih chhun a ni a, Valpuia hi kan farnu neih chhun pasal a ni a, kan mark paneih chhun a ni tihna a nih chu. A tlawm ngai khawp mai a, a fel a, a inpe zo em em mai a, ama zarah hei Tahan la hmu ngai lo te pawn leh Tahan chhuahsanna rei tawh ram danga awm ten ama zarah Tahan leh a chheh vel te kan lo hmu ve thin a, a chungah pawh hianin lawmthu kan sawi ve nghal ni rawh se. A channel hi lo subscribe ila, lo like ila, lo share zel ang u. Thian dang te pawh kha lo inhrilh zau zel ang u. Mit a tlei, beng a tlei thin. Tin, chhungte sakhilai duh tanah khanin a remchang em em mai bawk a, inchhungte leh inchhungte awmna te pawh kha a hmuh nghal zel thei a ni a video atang hian tih kha ni rawh se. In zavai chungah kan lawm e. Alu ho pain lai dah Mingin ta ni hi alu hi maw hei dut no khat hi dut deuh hnih sang zanga nia hei heng hi han zai phei ila kana tui lutuk alu alu te chi a hming eng nge comment na te min lo hrilh ula engtin nge heng ho hi alu pangngai hi a lian a awm a chuan bean khawi kana tui hera tabu sangkhat hei hi hemi duh no khat hi sangkhat a nia chuan hei sarawpe kan tia hei sarawpe sang zanga duh no khat e hei hi va mak ve hei lim mai a nih hi an zawm thak mai e hang bo kan ti ta maw mak hle mai hei hi zawm tih kha ania hei ka lei a chuan. Pe ah na bu the pi le era pe. Ber o ma the ma the. Ờ the pi le. Yang le tu le cho re no. Ok ba. Amin ta mi be khin ta nu la. ဟုတ်ပါတယ်ဟုတ်ပါတယ် Mi ta nu la khin ta nu. မေတနုပါ Mi ta nu. Yau le cho re. ကဲပါ Te karo se sin hi a yue be si di re no ma. ကဲပါ Ô hei kan vok ei tur vok chaw kawl bar hran ah ka lei a hei kan nu kawl bar hran ah vok in a ei chuanin an dam a maw an harh thei khawp mai an thau vitamin a tha e hei arsa tui hnai deuh pawh hi aw rawn dawr chur chur a buk a dik a a arsa hi thianghlim a e chuvang nih chu hei changtunu pawn a lo lei dawn. Kawng nula ni mi hei nalh em mai. Khi lam khi tah han ball pet field chhohna lam kha a ni ta maw tah han C group Siamuan liana te in a nia hei phone zawrh nan dawr te an englo sak a. Aw tun hi hei Satawmah ka awm a tah han bazar thlang atang ka chhuk thla vang vang a duty te an awm a ka hel nasa khawp mai buaithlak tunlai chu umm e thian pa siama te inah an nu nen kan tawk a ka inzui haw a chawhmeh te min dawr dawn a ni umm. Khu lam pawh kawng a awm thla zel a ka lim yauh a nauh lang kan tih kha ania umm ka va leng lut lawk ang aw lo thlir zel ru aw hei thian te inah ka leng a thianpa atang hian in inzir kan ngai e thianpa siam e awm mai mai lo a ni eng haw rawh hei kan kim e. Aw thianpa thuaia pawh hi a tlangval khawp mai umm Kan mit te fiah tawh lo nia. Aw e ani hi Tahan leh chhe velah chuanin ka mi ngaihsan a ni maw badminton lampang hei tinran te pawh zirtir hna te pawh a la pe zel a in duh chuanin winner lama mi thianpa la beih kha. Aw winner ah kan la ti thin e. Tahan senior Aizawl lam atanga thiam tak tak in rawn kal pawhin an tihpui thei zel dawn chauh a nia. Tichuan hei thianin hei khawi lam sangha rep maw thian tui var maw. Pawn lamah kan en ang. Kan phel ang aw lo en ru. Heng pawh hi kalkawng a tlang theih chuanin kan thawn chhuak thei tur ang ngai la hei. E tui dawn khawp mai hei hi. Ka rawn phawrh leng aw hei. Umm e la tam mai thianghlim khawp mai lui nan nga nia hei chawhmeh ka zawrh a an din mi zawrh chhawng ve lia thian nu zo nen ka in dawr dawn a ni engzah man nge chu ka hrelo hei a la tul a bazar atang tah han bazar atang kan zui haw a umm aw nichina chhuat nawt aw thianpa siama thiannu zo in hei sachek te min dawr a. Ka lawm khawp mai. Aw. Hei tui var lam maw thian hei. E a nu te rep ania hei. In duh chuanin hmun hla te pawh kan thawn thei tur a ngai ang. Hei ka in ka hawn dawn a ni. Mizoram pawh an thawn. Tichuanin in rawn zin hunah hei ngei hi ka lo chhum dawn chauh nia aw. In rawn zin theih hunah a thar hlam dang rep te kan la leng a kan chhum hluah dawn e. Ming ming i awm em khawi maw e nalh tar mit te vua aw khi aw um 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 a u kha awm lo va e a nu chu kan tih eng lo lo mai an ready lo em mai ni dangah Aw hei e thul leh khawp mai ta han nula fel te hi aw mawi thei aw puia pawh kawr a ha lo nan tih hian aw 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 chawhmeh min lo dawr zauh a ka haw dawn ka lawm pui ale en awmna hi. Nuam khawp mai heng lai te pawh hei hmun theh thar la tam khawp mai in duh chuanin. Eden veng lam a ni e helam hi Varparh Eden veng tah han F group a nia sorkarin Yakwet an thenah chuanin Samyau Yakwet a nia. Marawh chu chhiatni than nia heng lai pawh hi ka intawi awm vek a F group group khat angin kan la awm avangin maw. Umm saw lam saw u zai mawi te in pan na ania. Eh hei in sa thar pawh an awm leh e nge a pa dengpuia pawh umm eh hei hi F_T_C Bible sikul te nia buaih te an lo pe anih kha. Umm Eden veng Eden huan Evi leh Adama Pathianin Eden huana a lo dahna hmun kha ni awm tak a ni hei Eden veng tun hma chuanin heng lai te hi lei let ram vek kha nia. In tha tak tak mai a ding hlawm tawh a. Umm hruai tei te in aw ti han ni mai. Hian kawl kulh leh tah han inkal pawhna kawng a ni ta maw lai kawng hi saw lam saw kawl kulh panna lam a nia tichuanin khi lam khi ka chhohna tur umm saw lam saw tah han bazar lam panna ama ka chhoh sikul te kha a awm ang. Thiannu Dawngi pawh tul leh hle mai le aw Dawngi nen kan he Chhinlung run ar Ar vulhna farm a nih dawn kha. Umm Odin thara te in chawhmeh te min lo dawr a Odin thara pawh khan Evan Sangte te in umm tah han F group tui fim veng lampang. A ni tan ve leh ta e umm helai hi kawng peng thuam a tam khawp a saw lamah kawng a tlang bawk a tin ka ding lamah sawn kawi thla a awm a nge pu pa ling a tih in ania khi lamah kher chho a awm bawk a maw chuan saw lamah tah han bazar panna lam a ni bawk a ni aw e pi te tei aw. Hei tah hana thei rah zuar tui ber leh nei chikim ber an nupa an hmel tang pawh en en ila tui lo thei lo no ka nu dari pawh an grape a lei a Hei serthlum aw e dawnfawh te pawh hi a rawn chah duang a hei grape e kanan grape patling pahnih an phur te pawh kha mi ti hre chhuak a hei a thawl khawp mai hei apple panti an te kawl ang chuan tah han an rawn zin hunah panti balo le in tih chuan. E pul engzah nge tih na kawl tawng maw umm dawnfawh pawh hi aa lian hem hem khawp mai le umm lutuk hei heng dem dawnfawh ho hi a thlum tui bik a e a chhungah pawh saw la dah teuh mai anih saw umm hianin hekini pawh kan dawr sak a e hei hi strawberry mi umm e theih a hei engzah nge hemi pack khat hi umm e hei kan naute pawh kan hawn ve ngai anih hi umm hei an hawnna hi Tahan bazar ni mai tun chu an rem tawh maw sawlai lawkah sawn mi tat inchhawng kan tih thing an siam kha a ding ruah mai a a ngaihawm khawp mai umm. Chulai saw chhang kanna ania a nalh loh deuh mai a marawh chu umm a ung deuh a ni saw meikhu in a ur a maw. Chuan ei hnai a hei kan kalna tura tun hi kal turin kan pawh chah a kan thil chah te hei an lo siam diam tawh a tun hi kan en chhin lawk ang umm e nalh khawp mai le umm happy birthday umm hemi pe hian hmun tha yuah tih tah kan kal vang vang dawn a ni umm a siam tu nu hi experience tam tak a nei tawh a hei in duh phawt chuanin. In rawn chah zel thei ania inchhungte birthday awm tur te pawh kha aw kan lo pe zar zar dawn a ni. Aw tun hi hei USA atangin ih a nu birthday a hming ka sawi hrih dawn lo umm an nu te birthday present a rawn pe a chu chu hei tun kan lama hmun tha kan kal vang vang dawn a ni hlim awm tawh khawp mai an hmel pawh hmuh kan chak. Midang pawh khan inchhungte birthday an awm chuanin rawn ti zel ru aw, kan lo supply dawn nia, kan lo deliver dawn nia, awle kan thlir zel ang. Aw hei, kan thlen tumna kan thleng ta hmun tha Yuati tah hei ka pi birthday ania, chu chu hei a fa ten an ngaihtuah em em a, ih nu Kili leh a pasalin A nu birthday ah hei hi a rawn present ni birthday cake nalh em em man teuh deuh mai hei ka nu ka nu hming hi nu nghel maw Mary duh nghel deuh a aw Mary duh nghel aw a ni a hei kum sawmriat kum sawmriat thil ah dah kum sawmriat ti ngan a pawi a kum sawmnga a mai la nula a tichuanin hei hi kan hlan ang birthday cake vawiin a pian cham Vawiin hi February ni 25 ni lai ni a ni maw? Wednesday kan tih kha a ni ta. Aw kan hlan ang ka pi. Happy birthday to you, happy birthday to you. Aw lungawi awm e. Umm chuanin aw hemi bakah hian maw pi? Aw hei kan dah hriam tichuanin Umm. Hei hei hi ka nukile leh a pasalin a rawn lei sak che ni aw birthday lawmpuina eh i va hausa dawn a nalh si hei umm kum sawmriat thleng dam man ah umm chuan Engzat nge a chhung ami kha an chhiar teh? A chhung ami hi kan chhiar ang aw khawi maw? Amah kha an chhiar tir la. Aw ka pin chhiar teh le. Hei tampi tangka. Ka tlai tuk deuh. Aw a tlai palh ang. Hei singkhat nawt ania, singkhat, singhnih, singthum, singli, singnga, singruk, singsarih, singriat, singkua, Nuaih kha ti dawng a nih hi birthday ah i lawmpui na e kha maw chibai ang e hei dawng tha lutuk ti kha ni se tichuanin hei chauh pawh la ni chuang lo kha enge present hi dawng tam lutuk a hei ha. Hei hi i chakna tur aw hei. Umm Leimawti serthlum eh aw serthlum an present bawk che a kuai lawk hming tiang hei hi grape grape tui em em tur aw umm grape pawh a dawng a eng aw rawh aw ka pi hi a dawng tam lutuk hi Aw hei hi hei hi in phei chuan maw i no i no sawt dawn aw piangbu mix aw e hei thauh thum lai mai pocket thum lai mai dawng hei hi i in chuanin i tawngtai te pawh kha maw tawngtai lam pawh tlan a dawn a tichuanin Hei hei hi chhang aw mauh kan tih chhang kha a ni ta maw pi aw hei hi ih aw hei hi aw aw chuan a lo awm aw pi aw chuanin hei hi tih lawk ang aw hei hi a ri khawp mai a e panty Panty apple juice a nia hei hi vitamin tha lutuk umm hei hi in phei chuan maw pi zing i tho hma dawn lutuk a nia aw kan dah leng a chuanin a rawn ngaihtuah rawn thawn tam lutuk a chuanin chawhmeh umm hei hi chaw ir chaw saruh maw chuan hei hi chaw sathin leh a tit aw chaw sathin leh a tit si hi kan phawrh chhuak lo mai ang aw umm aw na lungawi maw pi aw chuanin ka nukili leh an pa kan bai bai ang aw. Aw USA tangin ka nu Kilite chhungkua kha hei ka pi birthday a hei zozai in lo tih hi kan lawm lutuk Lalpana leh tam takin malsawm cheu sela hei kan lo bye bye mai ang cheu aw in vaiin kan lawm e bye bye aw.